Hello, tuntuma karon soi tur chu Thisen Thlum natna kan taksa alan chhuah dan tile Thisen Thlum ne kanin sha chuan eng Thisen nge test ngai ti te karon soyang natna alan chhuah dan hi chi sang ma chumi zinga chuan chi thum poimo te karon soi photanga Thisen Thlum ine ni chuan izun kha a chhuak deuh reng don ani chuanin tui kha hal me don chuan iril kha atram deuh reng don ani chubaga chuan adangte lo soi leila I chaw me nga soi tur shelavin I khomu afia lo thebok chuan ikut le ikemor kha an hit thinang chuan pan ngai ine moni chuan I pan kha dam a har savyau thene chubaga chuanin dam lo kha iol sam me don ne putu shelavin irina atlan hiam duai thene hunrei lo te chungin engtinnge iomani chuani Thisen Thlum nge nei lo hriatchiannan Thisen kha ichek nge turani thilpuimo me madang pakhat chu heng achunga ka soi zong ang ini lem lo pon in chungkwa Thisen Thlum ne an omemo kumsomli ipel to ani emo I thau ani emo idulte akiar ani chuanin Thisen kha chek ve nge athani le Thisen check tur de chu chithum lo soi taila HbA1c kantia chumi le fasting blood sugar le postprandial blood sugar ti ania HbA1c le fasting blood sugar hi choi ema a ti nge tur ania atlem bera darkar ruk chung chu tui emo cho emo e tur ani lo HbA1c kanti hi thathum liam ta a Thisen Thlum khami kha alantir don ani HbA1c hanti more than or equal to 6.5 DCCT percentage ani chuan Thisen Thlum ineti nani more than or equal to ti omzia chu 6.5 ani mo 6.5 aya san chuan ti nani chuanin apanhina karon soi fasting blood sugar kha choi ma ti tur thobok ani heta hianin za somni paruk milligram per dl mo kha aya atamani chuanin Thisen Thlum nei the 7 millimole per liter mo kha aya tamani chuanin Thisen Thlum nei the bok apathumna chuan postprandial blood sugar kan dia postprandial ti omzia chu choi eya thili eya chumi tanga darkar khatle chanvele darkar ni chunga Thisen la ka ngai ani lo chuanin 11.1 millimole per liter mo kha aya asan emo chuanin Thisen Thlum nei the bok ani heng hi tuntuma karon soi chu ni se next video le a chuanin Thisen Thlum hianin nanta dang enge siam chhuak thei complications complications enge siam thei ti tele Thisen Thlum nei lo nan engtinnge kanin en kolang kan e le inan teni se ti kha karon soi le don ani ka channel min lo clear tu te song in chunga kaloma min lo subscribe to te chunga pon min la clear reng vain kalom bokani chuan min la subscribe lo inom chuanin min lo subscribe sak ve ngei don nya kalome